Ningani, August ni 13, Rinna, Beiseina leh Hmangaihna. Hmangaihna chuan a dawh thei a, ngil a nei a, a lawm thin a, a tuar hram hram thin a, a ring thin a, a beisei thin a. Tin, a tuar chhuak nge nge thin bawk tih kan lo hre ta a. A chhan pawh Isua chu heng zawng zawng hi a nih vang a ni tih pawh kan sawi tawh bawk a nih kha. Hengte hi Isua a awm a ni tih kan hmuh huna thil kan tih nghal ngei ngei tur chu amah ang lo nih ve tum a ni dawn a, chu ngei chu Paula'n Korinth khua mite a duhsak pawh a ni reng bawk. Amaherawh chu hmangaihna in a tih ngai loh hrang hrang pariat te hi Korinth khua ringtu awmten kohhran huang chhunga an tih thin a ni tlat mai pek a, an in itsik tawn ṭham mai a, mahni an infak fo va. An ruang thuang em em a, an che mawi lo thin hle a. Mahni hma an sial tlang em em a, an thin a ram tlang viau mai hlawm a, tin midangte thil sual tih an hmu thei hle bawk. Heng thumal hrang hrang te hi mawi an tih em avanga hmang an ni ngawt lo va, Korinth khua ringtu awmte nihna dik tak tarlangtu a nih vang zawka hmang an ni. Verlin de Verbrugge. Korinth khua ringtu awmte hian thil tam tak zir tur an nei a, chutiangin keini pawhin zir tur kan ngah hle mai. Paula hian hmangaihna in a tih thin thil te leh tih ngai loh thil te a sawi fiah hnuah hmangaihna chu chatuana awm zel tur a nih zia uar taka sawiin a thusawi tlang a kawm ta a, hmangaihna dik tak chu keimahni nuna lanchhuah tir theuh turin min fuih nghal bawk. Hrilhlawkna te hi kan thil mamawh a nih loh hun a la awm dawn a, tawng thuhmun kan la hman tlan vek hun a thleng dawn a. Tin, mihring hriatna tawngchham tak hi Pathian hriatna thar diaiin a rawn luah lan hun pawh a la thleng bawk ang. Korinthon khat bung 13 chang 12. Tunah zawng darthlalangah kan hmu riai ruai a ni. Chutih hunah erawh chuan inhmatawn-in a ni tawh ang. Tunah zawng a kim lovin kan hria. Chutih hunah erawh chuan mi hriat kim thin ang hian kan hre kim tawh ang. Thlarau thil pek te hi pek kan nih chhan hlen chhuah a nih hunah chuan kan kawl reng a tul hran dawn tawh lo va, chutih hunah chuan a tawp zui ve nghal mai ang. Korinth thawn khat bung 13 chang sawm. A famkim a lo thlen hunah erawh chuan a kim lo hi tih ban a ni tawh ang. Hmangaihna erawh chu chatuanin a awm zel dawn a ni, Korinth thawn khat bung 13 chang riat. Hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang. Amaherawh chu thuhrilhna te hi awm mah sela tih ban a la ni anga, tawng hriat loh te hi awm mah sela a la bang anga, hriatna hi awm mah sela tih ban a la ni ang. Chutiang bawkin Krista lo kal leh hunah chuan rinna pawhin hmuh theihna kawng a kian tawh anga, Hmasang ata kan lo beisei thin chuan a tak ram a lo chang tawh ang, Rawmbung riat chang 24. Beiseina in a ni chhandamin kan awm ni. Nimahsela, hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lo ve. Miin a hmuh theih reng chu engati nge a la beisei thin? Chung zawng zawng ai pawha pawimawh zawk chu engtikah mah a hmangaihna reh ngai lo tur hi a ni a. Chatuan chatuanin Pathiana minung pathum awmte nungchang entirtu a ni chhunzawm zel dawn a ni. Hetih rual hian rinna leh beiseina te pawh kumkhua a awm ve zelna tur chen a awm ve tho bawk a, rinna chu chhandam ten chhandam an ni tih an hriatna a nihna Rawmbungli chang thum. Pathian lehkha in enge a sawi ni? Abrahama chuan Pathian a ring a, chu rinna chu a felna ruat a ni tiin a sawi a ni. Leh beiseina pawh lei thara lawmna thar leh hriatna thar an la neih tur an lo beiseina a nihna angin kumkhuain a awm reng ang. Mahse, hmangaihna zawnga a ropui ber chu Pathian hmangaihna a ni a, chu hmangaihna chu chatuan chatuanin a awm zel dawn a ni. Hmaichhan ngeia kan Lalpa kan hmuh hun chu a thleng tep tawh a. Korinth thawn khat bung 13 chang 12. Tunah zawng darthlalangah kan hmu riai ruai a ni. Chutih hunah erawh chuan inhmatawnin a ni tawh ang. Tunah zawng a kim lovin kan hria. Chutih hunah erawh chuan mi hriat kim thin ang hian kan hre kim tawh ang. Chumi ni a lo then hma zawng chu heng thil pathum, rinna, beiseina leh hmangaih te hi kan nunah kan lantir thin tur a ni. Heng thil pathum te hi Thlarau Thianghlimin a luah kah hun neitute chhinchhiahna a ni a. Chuvang chuan a ni, Kristian te zingah khan a lo sawi fo thin reng ni. Heng zinga ropui ber chu hmangaihna a ni a. Hei hi Pathian nihna sawifiahna atana hman awm chhun pawh a ni bawk. Johana pakhatna bung li chang riat. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna a ni si a. Pathian chu hmangaihna a ni tih thu hi ngun takin ngaihtuah la, enge ni awmzia ni chiah le? A then a zar chauh la hrethiam rih tho mah ila, enga ti nge he thu hi kan tan chanchin lawmawm tak a nih?